I'm civil detective. Ziak tu ruata chak chuak. Kalna lam turber po relovin atuka chuan ka vak kual le a. Puka te kham vela tele mun ching chitak taka te chuan akal ringin ka zong na sa hle maya. Mase mishing sul nu mu tu renga omlo. Are triapa. Ramsa le sa vathom vel bak riat tu ra omlo. Ni thum lai ka zon nu chuan ka beidong tranta a. Khua le turin ni vel angai don si. Ka chau to ba ka bu fai ka nei tlem to boxi. Mulova ho chu she le maila ka hoero angai to tlat si ani. Ni le zan khat ka thang nu chuan khua chu ka nei ve thei shama. Unaw mel hai vela khua chuan kaluta. Kanina kalut masapera. Kanu chuan min ngai to wangin cho po emu malovin alo oma. Alo trong trai reng mai thin hi lo ni a. Kain buala. Choi kham vele zual di te in lam chukapana ma se ka hruai ho lo awang chuan hrom ka ti pha hle ni. Mi an lo la leng deuh thapa mi chuan a thi ton ring fura. Khotlanga zon na po ti to palo ni to. Ma se nu le pa chuan khoya emo au man ring tlata. A ruang talpo mu an be se ani. Theitop chuain ka zong tian hrita wangin kalom ve hle a. An ni po an lom. Ma se an lom a kim thei silo. Ti ngay na engma kan hrito lovani. Kilkhata chuan zual te chu alo trap deuh fai renga. Anaw thalak alo en pa boka. Abula chuan dingi chu alo thuve a. Anu le pa in min mulem lo boka. Kawa thuve a. Dingi chuan ramlama chuan iwa zong na sa em. Ke chu ram vela om ka ring ber. Khua chuan om ka ring mielo. Ati deuh bur maya. Dingi hi crusade kan nei to berzana jesona thla hotu khani. Zual te po chu akul right thaya. Kabula chuan angai dan vele. Malaka chak dan vel chu soin. Kan khua in zong zong hi tap chuak vek chinila. Alo om mai theisin ati chuan. Dingi chuan om lo e. Om se chuan alo ho dai to ang. Tu ina ma om ka ring lo atia. Ke chuan. Ngay that nan shrim tap chuak vekila tha ang katia. Dingi bok chuan aum ka ring lo. Ram lama aum ka ring ber alo tile a. He nu dingi hian. Jesona om na hi alo sheru kiaw lo mo kati hiala. Ma se chu tiang ati du ka ring si lo. Sunday school a nau pang lui khani a. Naw ang taktakin ayan ve om si. Thil thalo chu Jesona chunga thlen tir chu ka ring chi a si lo. Dingi kal nu chun zual te nen chuan kan la ti do na. Anu le papo chun min huat vak mel lem lo. Ma nilo ka police min man tir zau chau khani si a. Tu na ero an bo ruwa kain thak ta si a. Min horeng thei bik lo. Ani. Zual te nen chun dingi thil soi vel kha kan soi do na. Anaw Jesona le dingi anin nel viau thu te soya. Dingi pong podop top mai chu thalema se. Kan lo ring sual lu tukang ti te po a lo om thau mai sia. Atuk zinga zing tuk chuan ei kham chuan. Parema chuan an ina min ko phaya. Police le ueme hruai tu te lo omin rawan rela. Malak le da tur te po chu soi hovin. Zual te ne na kan tu dan po chu kan soya. Midang pon than lo ti ve le. Tlailama chuan kan kovi si le. Ueme hruai tu te le. Police in mukhom le in. Thutluk nan siam ta a. Zanina khotsung in tin chu dap kwal chuwa ve kan rel ta ani. Zanre eizok turin kanin lam chu kapana kongsira hian meiche pakhat phone be thom hi ka hria a. Local tirvatro tuna local ngal ro se. An local mo dora ka lo ngakang taklianin mo an local ati lai vel chu ka hria. Phone bia chu tunge ni tang le. Apia dewa lo ngakin chu nu chu dingi kha alo ni reng mai. Min han mu chu a phuzok maya. Engma ka zot chuang lo. Anin lama man mo takin a hoa. Kei po ka ho ve ngal. Chopo emu malovin zan lama chuak tur chuan kain siam le ngala. Ngay thatnan shrim ti in parima pistol min koltir kha. Kalapek lo chu in venan ti in kapaya. Kan veng kon ka chuak phei chu. Vai motor truck lian hian bungrua dor thil vel emo hi. An lo unload me ka. Api dewa chun vai pakhat le dingi chu nai te a an lo in bia a. Andron mu thei lo na laya omin ka en thata a. Ding chu vai ho bula chun om ve renga. Ding hi man kum khan
paisa chung chang vela wangin zela po atang ve zoi to ti ka hre chuak na no a karin hlel na po azual sot vai ho chu man mo mel takin an che thuai thuaya chuti lai chun tingi chu anin lama lo wa pheya vai ho po dingi pheina lama chun anin khal phei ve zela keipon an hnunga ka zui ve ta zela dingi te in kota chun vai motor chu dingin anin lang thei china chun kapirua vai pathum hi ron chuakin pahnih chuan luta pakhat ero motor ma chuan phone mang thunga dingi te ina lut vai pakhat chu ron chuakin motora chuna luta engi moni arun la chuaka valu chil thuai tumaga kun lai chuan vai pahnih chuan tu emo hi anron kwa chuaka motora an lu puita a motor chu rang taka tinung ngalin ain her ngala ka upo chun engma an shelo nge an shelo der ka uma an motor hnunga chun ka betman sham nung lama thilan phurna chun kaluta a ka chuang ve ti an shelawang an tlan chakang reng sia zuan thlak mai theipo anilo ka chuang ve ta zela kan thlen chin ero ka hrizel thung zualte chun min ron kola zoite in ka bia vai tuka ka chuan thule karin hlel thu chu ka soya an ni po police le wemalamin an lo check tran mek kan khuat tanga kem nga vela hla chun munrem ve deuh mai hi oma ta chuan kar pakhat hi lo dingin mi pahnih chu kar bula chuan an lo oma an hanin bevel nok noka phone tang te chuan mi an han bevel phota te chuan mi pahnih chuan kar tangin naupang ni om tak pahnih hi an ron kai chuaka ka chuna takami po ron kain a hnung lama ka chuan na lama chuan a ron chuan tira rang takin biru na kalo zong ngala buara be khlai deuh deuh atam ema wangin chumi chuan kalowin khua a thim veka an mel tuma ka mu theilo vai pahnih chuan a hnung lama an veng bok ka bi thlak chuan min nei lampanga an mi man ni om takte chu thu in an trap deuh fei fei renga tuman ka chuang ve ti po an la hrelowa a chan chu buara bek vel mai maya min ngai ani engtin nge ka tiang le an thian dang kan mu le ma engtin mo chet lak chu ngai ni ma sen tin nge niang ka phone chu kalo silent silo aron rita thut mai vai pani chu ron rak phei nok nok pa hian ka om nalama chuan an ron pheya rang takin kain siam rema kain khuna buara chu la sonin chu pa chu mu chiang lem lo hian ka hnek phei popa wani thlak devin a khabia tak kan hnika a thal phei dora pakhat jok chu aron rak phei le nok nok katlo tur chia kong alo koi katlo thel deuh ti ti ka che sual lek lek thim thama motora in sual chu a boi thla khop mai motor khal tu chon kan thoma hriange ni ati dinga chu vele vai pakhat jok beka tak mai chuan kan hnek le ta sia maya driver chon phone lai thina ron en kuala a thian te lo le jenga mu chuna rak thota a chip sama lo thamin motora chon po chho ka tuma ma se thei to pa chu ve wangin natal chuaka atlan chingala ka phone ka ti enga mi panau pang pani le me chanau pang pakhat an lo ni a pakhat chu zualte naw jason ange kha lo ni min kwa an tap char chara zualte chu kan chan chin te hrilin police ron tir ngal turin ka teya dingi kha lo zukman bok turin ka cha ani vai pani te chu voi ni khat ka tlole pop pop maya an trap na sa naw pang ho chu motora chuan kalo om tira vai pani chu ka phuar betlat boka kongpuya chuan motor headlight don eng hi ka hmu a car pakhat le gypsy pakhat aloni vai ho tho ni om takan ni an ron tlan zela ke chuan zammi lo hian kalo ena min ron hmu ani nge ya an dinga motor atang chuan an ron chuak sap sapa thing an ron keng for hlom mai mole ke chu eng tin po lo om mai la poi ka tilo ma se no pang pathum kha eng tin nge anom ta kang mi som rual zet thing fak keng vek le ngal eng tin nge ka ne theyang ka ril ruin ka tong traya ka pistol pai ka tang kai ta chi mai ka phorta ka tin taran maya an ron tlan phei ta hum hum mai lo ka top mai lo chu ti ngai na om ta lo ka kap ta ma se tu ma fulovin ka ria an tlan let a then asir laman biru pistol ka ken wang chuan min ron nai ngam ta lo ka pheya no pang ho chu hruain kan kal to na lama chuan ka tlan puya an hnunga chuan tlan ve zelin
vai ho chuan an motor chuan min ron ve zel ti ka hria pistol la muruk chau a om ang chi khani boxi min ron phei zel chak theng perin no pang ho chu ka tlan tir zela vai ho chuan an motorin min ron zel ma se pistol ka ken awangin min ron hnai lutuk ngam lo zualte chu bia in kan mang an thu chu ka hrela an ni po police tenen an lo tlan me ka ni vai ho chuan ron tlan chak deuh ti a chuan kalo ka pop thina an ding le wang thina chumi chung chuan hlataka no pang ho chu kalo tlan puya kan no pang pakhat chu a ke bil wangin kayanga ya min timuang chang ta vek chuta le vai ho bok chu an ron lang le ta pistol chon ka le mai ka tum mukhat chi ka kap a zo ta dai mai no pang ho chu katlan tir zela vai ho chu kalo ma chon ta top mai kalo dinga an ni po motor pani tang chuan lo chuakin an thing kentenen chuan min ron pan pheita no pang ho an tlan thui theinan vai ho chu kain tir ta rak nuai pa hin min ron ta luai maya tha nge min tumani thingkunga kalona ka hnuaya ron kal chu kalo bor thluwa karek hlum deuh thoa a thing ken chu la in pakhat ron lang chu kalo hlap sia midang an lo lang kanin hlap ta pop mai ken ro sa tak mai chu min hlau deuh chu ni ka beka le ka hnung zanga chuan min ron hlap thoi ve fu hluma ma se katlan chengal fata min luaya an rak chel chul mai chutia min lai vel tak chuan police lam le kan kho wai me lampo an ron thleng ve chi boka vai ho chu pathum vel tlan che manin abak zong chu kan mana taka mi pahni ka phuar te po kha kan man tel bokani kan khuwa hruai phein mi po an lo tam khop mai jaisuna nungdama an han mu chu makan ti in parimate nu pa chu an trapa zual te po chu loma wangina mit tuitlana sa hle ani naupang dang pani ero vai hoin vo in lama an ruk pau kan khothen om lama mi tuna an zon mek te an lo ni boka vai ho le ding chu an lo in thurwal reng hi lo ni a ding hi apanen chawa ko sa ni in apai zungol vei wak vel mai hi ni a ding hi ama pon paisa chung chang vela mi alo bum nge moni zela atang hial to ding chu ti hian ka hne na ain puanga kasum do na vela tungin poisa ka banuala rul na tur ka nei silova ka ban na ten min dil reng boxi poisa hloma nei ka momo e ma wangin hetiang thil hi ka ti tamai ani fb tang hian mizo pakhat ka mel hriat kan ko thenom lo ka mi hian min lo bia a poisa tam tham tak nei thei dan tur vel lo soin no pang kum soma tang som panga in kar chu cheng noi som ni in vai hovin an leidu thumin hrila ani po chu vai ho ron hril thawania jesona ruala an man pani te kha min ron hril tu nu man no pang te chu an ni zanin khan cheng noi som ni chu kan ina khan min pe ngal no pang te chu engtin nge an ti don ti kan hrelo an kalpuina lam tur po kan hret chuang lo jesona hian min nel ema keipon ka ngai na a aboni khan kanin mu a kan ina leng turin katia alo len chuan athingpuin tura munna damdoi sleeping pills ka tel trawa ni khat le zan khat vel to pamu hila aron har chuan ke chun tot lo soin achung te an jin vek thu le heta lo umri tura anti thu ka soya a oi ve mai boka pon lama achu kang ti ka lo wangin damdoi chu athingpui in tura emo ei tur vela te tel zelin ahun tam jok chu mutna na manga kan ko then omami nen chun in bezelin no pang ron la tur vai ho chu an ramatanga an local mek thu te min hrila kong lakan tan thu te po min ron hril zela an film khor ema wangin vai bung ro phur motora an ron kalani kha ti in dingi chuna soita veka athurual puinu po chu an kho uye meten manin an khono pang po chu an ron la a chutia vai hovin no pang pathum an hruai bo mai tur kein kalo zuya kalo chan chuak theile vai engemazat kan han man theite chu min fakhlom hle mai thil ti sual tu te chu zelaman thon ta diala parimate nu pa po ka chunga chuan lom thu soi ngai nan relo ama a case milo sim sakte kha anin thiam lova ngai dam min dil na sa in kot ma po
zualte ne na in lanin zualte chuan adu reng wanga nu panun mangle ka thiam lo eng ma om lo thua soya tuna chuan engkima thavek to a jason apo doctor ten an enkola ataksa le rilru te pon ngaya ole theita keni po thlani vela liam nu chuan zualte nen kan thilti ra chu lo langin zualte chuan ka fa paita a la in nei chi lo maila nu pang mai chuan kanom chho tan ta a anu le pa pon an mak pang mai hian min ena kanu pon mo ang mai na enani ka ute chung ko ni an ron zina zualte po chu mo ang maya ron omin ka ute pani chon tha an ti hle mai a felin a taimare boxia kanu puini mai turatan chun a thave thlotani arai por tak tak ma chun in nei mai chu kan rela pol som pani alo pas man to tho boxi nen in soirem mai chu kan titluta ani kumaliama fapadum tak mai nein kanu nen an pi tu chuan anin podeu reng thina ke ero arim rem thokin zualte chu kan ko primary school a ngit lovin a thok ve a in lama kanu in naw ompa in chuktu huan thlai te lo siama pathian zara kan ngei bik lo zualte pa parema chuan kan chung kwa cho ya min soma a chan chu engemaw min hril atum wanga lo ni helai thingtlang anga hi chuan sarkar na tho velem lo hi chun kut na tho ani mai sia dam chunga kun na thoka in lo reng zong a ha thak don e mai ai zolama ram mun nia lein pakhat zoka inom na tur in sa anga pakhat jok chu huana tanin manganga a sen so chu keima nin kan ngai to puyang cheu atia zan kan ho nu chuan kan han soi ho vela kan chakin kan phur khop mai ai zola kan chung te kan han be kwal vela huan tur le in sak na tur vel min lo zon pui turin kan ti ngala kar khat vela liam nu chuan ai zolama kan chung te chuan in saksa leitur khopui dai fema in la tam vak lo na an hria in chuta tanga kem thum vel ka hla chuan huan thatak mai theile thlai puitling sa vek om nan reboka kan tu thu samang deuh chiani aman po tawlu tuklo kanom na in chu ti ral mai kan du boka leidu ngal po an om ti chuan kanom na chu nuai engemaw zata hral ai zola po chuan ram ni chu kan leita a thalaka kan han en chiang vek boka phur takle ngai thatakin ai zolama chuan keile kanu pui zual teile kan fapa boi tenen chuan om to turin motora chuan kan chuang thap to a zual te nu le pa te anaw jason ale thanum khoveng then rual te chuan min ron thla liam ve boka kan tumram ai zol chu kan thleng ve taroya kan chung te ina in ngatri in kanin le lawa ngei chuan kanin benglut ve tan deuh maya mi tangin concrete building ne lo ma se aban vel chu cement vek thawani a kan che na chun tok fu mai kotlai vel po zol zau tha in zualte chuna tu danin chei bola pangpar moi tak tak le thei aphuna kein in chung lama kan room tur le kanu room tur te chu kalo repair kwal vel boka kan nau te le kanu chu an lo in koi zok thung mani to ka kan boi hlom hle kanom na la hi Walbank Road kong thlanga chukret ngai ni in kanin nen hian in riat vel chulai vel achona ding ve to huan kan leipo chu motor chuan konga nuam poka reilo te kalle kani kan rin ain theile thlai lo chikim dai maya kan han ti bel zel boka nuam kan ti in kan hlim ve thin hle hetiang ang nu pui fele teima hi kan nei lawang ti ka hlau thin kan fapa kum khatna te chulomin zual te chung ron chin thla in sen chawlo engemaw han ron lei sak theu boka chutia huan kalte kan du thin wang chuan parema chuan scooty thar thatak mai chu kan nu patan min lei sak bokane an fanu nei chuna ni boka anha tho tur po an ngai tu sak renga zualte bula chon anu le pa chunga kalom ziale kan ta na an hlut zia hi ka soi thina an fanu hlim taka kom ti reng tur thu te ka hril ve ni ka chungan thilo ti to wang khan anin thiam lo hle ti hriat mai chu mai ba ka an fapa jason ka zon mu sak miawa lom lo thei an ni lo zualte pa hi an nelom lo viu khan ka hria ma se hriat chian nu chon an nelom ve lutuk chuti scooty nei ta chu leng lam rualek ti taka kan huan kalo chang te kan ho pa te hian khoi emo lengin in ngai zong leng du nang mai kan ni thin ti hian fapa chu kan nei ve to chu ni sia in lama an pi tu hian anin me to bera
anin du hlia hle kan bula po an mudu to lo chulai kan huan thlam thlanga chun sanghadil siam chu kan nu nen kan chak hle maya ti dan tur kan ruam mana mi te zotin phone ate kan in na save thin kan nu pa chuan huan lama kan hun tam zok mangin ari em chu kan la riak lova sanghadil kan siam huna sanga an len huna chun ria alangai mai thei chutia nu pa la thalai tak in chui fal tareng chu nu panun aman lo thei lo wangin fala nei kan du si lo in dan na aman lo wangin a top lama ati dan kan thiamai te po ngai ve a hetia nu pa in mangai tak ni chunga mani huan vela in zuya ria te kan thora sengdun te hi kalo chak thin lutuka atakina thleng mai don si tuna kan nu pa kan thora hi kan tu le faten an la sengdon ti kan re chiang e mani kan fapa kum ni atlin chuan kan lom lem lo sairo kan lei thunga kan huan chome ringot ringa ko sa kan ni a achang changin kan nu hian kan thinom velami naupang tuition apeve thina kan huan a chon fura lak tura om nuala thala po khang hu le phui nam aidu le zong tra ti vela om ve zela wangin kan ol man lutuk lova huan lam hin nuam kati ema wangin ti tur nei lutuk lo pon kan kal thau zel thlai kan hral ve de urenga kan ei tur kan in to del ve zel boka pathian mal som na dongin kan huan theile thlai te chu thei to pa in kolin an tha ve lom em maya chu mai baka izual te nu le pa te chuan sarkar na a tho om tok chu an lo mu sak boka ni tin akal ve ta thina ne ke po sang hadil chu siam katum ta tana ma se mani chuna hau tak don ti ka ria lo fa lak na tur sum kan nei lo mani bul tran chu katum dana ni sangadil tu ruang am vel chu ka siam vek to a tuilak dan tur po ka ruam man felta kanu chu office a thla in ke ni chu huana katlang ngal thina achangin holama kanu chu kalam le thin holiday hi chuan huana aron kalzia a theiang ang alo ti ve thina inrini tu khat po kanu chuan kalve cha ka wangin boite nen an chuan tur two wheeler taxi kan kova ke ni nu pa chu in phurin kan kalta a boite pon kan huan hi avai khat mu na ni a nuama ti khop mai nakina chuan ama hian alen kolang sangadil tur chu ni san huai chuan kalai tangat ngata kan nu in minron ti pui thin ma se ni sa boxi lunga tam sia ati rei pe thlot lo min en renga min khongai melang reng apa ni om tak chu kola pa huwa chapa kalo video call ang che lo online te atia a video call ta a kan thok lai te chu a mu tira kan nau te po a mu tir boka zulte khan apa a han video call kherna chan kha sanghadil siam nan poisa minron pek dan tang hian ka hre thiam ta a ma ne thok ngat lovin lofa chorna tur sum om tak wang chuan ka phur ta hle mai sanghadil chu lofa ruain kan siam tran ta a keila thlasik ain tran to wangin khang hu vela ka lo ngai boxi tuilak na siam te po angaya kan wa hian thala po kang velo si tui fim tak mai hi omin chuta chon ka khuapa inrinia kan vai f in ti kong chu kan siama hlofa ten dil an lo lai mek boka kan huan chaklama hian bong chu sat pu babu te nu pa hi anom ve boka anu pa chuan ribuan buan pa in an rak du nak naka pu babu te hi gurkhali bong fula i zong an ni a helama hian an ron sat fo thin achang chuan kan thlama te an lo chol ve thin ani mizorama an omna ri to boka anin la mizo hle ma sian nu pa hian mizo tong an pai reng tho an fate chon an pai ngai mi lo thong kan tui kong siam na chon ron thleng thla in kanin bia a arem hriat danangang te chuan min han ti pui ve boka pu babu te nu pa chu an tong tu in kompo an nuam hle maya thlama hruai phein kan fapa te chu an lom ve hle a tupa emo tunu emo an nei ve chak thu an nu pa chuan an soidun na sa hle ani kan hlofa pathum te chu ron chovin arsale alu kan pol chu kan chopa pu babu te nu pa po an cha phone da tir ve in min ron fin turin kan ti a anuam dar hle ani choi po tui tlange pu babu nu pui chuan he tianga choi khom te hi anuam ve mai maya in po tlan na zelania ti pa chuna bar puk puka pu babu hian a bong chu phurna gypsy all model la chak thave takhi neya
chu chu kena wangin an ruala ho po rem hle maya taxi ko than pa ngai lovin rem chang hle anina chuan chol koilok turin min ti hrama an soidana bong nu te min khilai an tumani nge yang pu babu ti omna hi kan hona lampang tur thoni in kong thlanga mai hian bong volin an khosave a anin kan han lu chuan bong rim anam ngal vungvunga an fanu nula don uai to hian e rong lo bolin anaw mi pa chu bong ina alo om thunga bong nu te tui pol lo litar nga vel zet min hon tir mai chu aman hla khop mai ole kan chunchom le thuai don nia tun tumatan chon kan tu tok lenga bung khat then khat tur alomani ti chon hemi zo hian laltan pia kan ngai thavele thunga lunglu bau ti detective ruat an hu chuina bok kan ngai thak chunchom don ani